hmasa berah chuanin engtin nge i mit kha a del tih lai taka kha min hrilh thei ngem? Hei hi ni e, thil hi sawi vek rem lo deuh te hi a awm a maw? Kut a bul berah chuan kut kan inthlak na ania. Aw. Hei an mahni taka kha chu va sawi deuh thih a rem chiah lo deuh a hei hi. Aw a a mihringa te kha chu sawi ngai chuang lo kha lai kha chuan maw eng nge kha lai khanin in in An ui kha ka hralh sak ta maw? Aw. Chuan an ui kha ka hralh sak a chuan khami kha tarang vel chuan kut kan inthlak No chu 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 an khawih rawn che a i ai khawih rawn ni lovin aw khawih rawn chu ni tho ang chu i tikhanin khutah phun chungah khan ka hralh ta maw aw chuan sangkhat leh zangaiin ka hralh a i chuan min rawn zawng a ni min rawn zawng tih ka hriat khanin keimah kha ka han chho ta Chuan company pengah khan kan inhmu a, chuan kan inhruai haw ta. Chuan inhnuaiah khanin ih zu kha an rawn thli a tikhan kan in a, kan inhnu ah khan hei misual chu um loin an tlan chhe thin tih kha rilru a awm avang khan tan vak pawh kha Ka tum lem chuang lo va maw? Aw. Ka rui tawh sa ka nia tikhan zu kan han in leh bawk a tichuan min phuar bet a, hnung zawngin min hnung kher a chuanin ka kangal rek ah tikhan an phuar bawk ta a chuan ka dulah hianin chain ang deuh chain te chain sin a ni mai ang chu maw? Hei hian min thlung bawk a chuan ih chheh ni nge aw hachhek Khian a ni chuan tikhan tuboh khan chhu ta maw? I mit a chuan rawn kher ti tih tihna a mi? Aw, chu chuan tikhan a rawn chhu ta. Chuanin khami khan a lehlam hi chuan ka hmu lo nghal vek ta. Aw. Chuan a mak khawp mai a, A tukah khanin tiang min phuar behna vel kha ka tal vak a hei tunah ka ban te pawh a la ser a maw? Aw. Ka ban Chu chu zan riakin an dah tawp che tihna mi i mit chu tiang tih hnuah chuan e. Aw tikhan min phuar bet tawp khan ka awm tawp ta. A tukah khan ka tal pit kha kei khanin ka tiang zawng khan i ngaihtuahna ka hre lo nge kha ka hrethiam lo a maw? Pathian rorel dan hi mak hi ka ti khawp a. Ka Ka tal chhuah hnu pawn ka dil chu engmah thil danga ka dil lo hlauhna pawh kha a awm lo va, meizial kha ka dil a nih chu. Mahse ka ti meizial ka dil a tlem a ka mit khan hei ding lampang chauh hi a ni ta de reng reng khan ka hmu ta maw? Chuan khatiang a la de reng reng tih hriat avang khan niang chu ka ti tunge ka hre tawh lo a khani zanah khanin kawngka an rawn hawng a ka lo muhil deuh a tah chuan chuan min rawn kai tho kha Damdawi khan rawn thlawr ta maw? Aw. An la khawp mai a, chuan khatarang khan ka hmu ta lo a ni. Aw. Chu chu an a veng a venga kha a sawi a rem em ti mai ila kha chu mi i tawhna veng a Rem lo a, aw. Chu chu a veng leh mahni vel kha sawi loh hram kha ka duh zawk mah mah. Chuan Pathian in pian hmai thawk let mek siam a. A pawi chuang lo, amaherawh chu kan la hriat duh tho a chu. Chutia an phur beh che chuanin mi in hnuaiah nge an dah che a tikhan hmelhriat lem loh in hnuai nge nangmahni in hnuai nge anmahni lampang zawk nge tichuan an kalsan tawp che nge. Aw tikhan in hnuaiah khan min dah ta maw? Chuan anni kha phuar bet chung khan in hnuaiah min dah ta chuan in chung lamah khan tikhan an chho leh ta. Aw a chu a khawihtute in hnuaiah a ni maw? Aw aw aw. Awle. Chuanin zingah chuan anmahni bawk chuan damdawi chu rawn thlawr leh ta che a. Ai zing lo, a tuk ah khan chu ka tal pit ta, chuan ka tal pit a ka mit kha kha chu ka la kal ka la hmu thei deuh tih an hriat avang khan eng chu ka ti mai maw. Aw. Khami ka tal pit, min thlung nghet ania ka tal nasa lutuk a maw khami khan chu chu. A ka engtin tin avang ka tal pit kha meizial ka dil ta, ka mit Khan khual a hmu re re tih an hriat avang khan niang chu ka ti mai a, a zan a nih chu. Aw. A zanah khan a rawn kal leh ta, ka lo muhil deuh kha nia maw. Aw. Tah chuan min rawn thlawr leh ta. A na khawp mai a khami a rawn thlawr kha eng nge ka hre lo a. An rawn thlawr a chu a tihdelna zawk nge, a damdawi zawk nge, a tihdamna thil zawk nge? Ai, a damdawi nih ka ring lo, a sit nge ka hre tlo maw? Ka hre lo va rin ngaih vak vak ngaihna pawh ka hre lo. Keimah kha kha ka mit ah kha khatianga thir vel lo tih tawh anih vang khanin. A na em em a, i khua hmu lo zui ta tawp a, a damdawi pawh chu engmah eng nge damdawi tha nih leh nih loh pawh an sawi chuang lo a, an rawn thlawr mawl tawp mai che a ni maw? E, thlawr mawl tawp chu anmahni pawh kha tumah kha ka hmu chuang lo a maw? Aw. Anmahni pawh kha maw? A nih chuanin e, ti mai ila nangma mimal hrim hrim a kha chu intarlan kha A pawina a awm loin ka hria. Enge ni i kum zat te emaw nangma hming hming pum emaw i kha mi kha chuan tunah khawiah nge i khawsak mek tih ang chi te kha i kan sawi leh zeih zawk daih duh mai dawn mawn le? Nia, hei tunah hianin i keimah hi Saihapui K Kolasib District ah hian ka awm mek a maw? Aw. Chuan ka hming hi Malsawm Tluanga a nia. Chuan ka thiante chuan MS te pawh min ti Sawma te pawh min ti rem dan dahin min ko mai a. Chuan kan unau hi pali kan nia a naupang ber ka nia kan upa ber hi mipa a nia. Chuan nge khami chin kha mi Ka nu leh ka pa, ka pa hi police a ni ve thin a. Aw. Aw chuan Dawrpui Vengthar, Aizawl Dawrpui Vengthar piang leh Seliang kan nia maw? Aw. Chuan tunah hi chuan keimah tak hi chu Saihapui ke Kolasib District ah ka nu bulah tiang ka nu nen kan awm mek a ni. Aw, a nih leh chu tiang chuanin buaina te intawk ta I nangmah hi i lo sual bawn ra ve riau thinin nangmah hretute hian an sawi a, kan zawh hianin e a ni kha maw a bawn hlauh pawh nei lo a a bawraw lutuk an ti thin che a, kha kha a dik reng em? Aaa nia kan chanchin hi sawi vak te nuam lo khawp a mahse Pathian hi Pathian ropuina tur zel hi ni se ka duh ber keimah chuan maw nia kan ka sual a Sep tur a awm lo a, naupang lai atang hianin hei nu leh pa te ka pa hi police a nia sawi ang khan maw ka pa hian min uap tam lo khawp a hmun hrang hrang hei tihian an transfer reng a ka nu ho hian kan awm a ka nu hi agriculture office kawtah chuan hawker sin a awm ve thin a maw an a thu ve bawk thin ta tikhan nu leh pa khan min uap tam hman lo a ni ber mai. Aw. Naupang ber mipa lo ni bawk chu khawlaiah hian ka tam a, tu hnu ka ngaihtuah let leh hian naupan lai atang pawh khan ka nghal hrim hrim ang mite khan min lo ning hle ang tih hi chu ka ring. Aw. Aw naupang nghal tak, naupang fel lo tak kha chu ka ni hrim hrim a. Aw. Tikhanin ka rawn sawi lian chho a, hemi Kohhranah te pawh hian ni se tiang ka sawi chho zel mai dawn a ni. Aw sawi aw nang enge i past life a i lo sual tawh dan bik ah emaw khami enge khawlai i lo tal ngap thin dan deuh ah kha enge ruihhlo te enge i lo khawih ve thin a leh enge insual te i ching em tiang chi te emaw khami a ta enge i lo thil lo tawn tawh ang chi ah kha. Umm umm nia tikhanin naupang chu naupang nghal tak Kha kan nia inah kan awm tam lo a maw? Khawlaiah khan ka awm ka hun kha ka hmang tam zawk a naupang te ka ni chuan ka nu kha tikhan zingah varṭianah a chhuak a, ka pa lah hmun dangah an transfer daih sia. Tikhan ka tiang a hun hmang chho kha ka nia. Sunday school hi Junior department hi ka ka kal a, ka la hriat reng chu inkhawmpui dawn Junior department kan nih lai inkhawmpui kan neih dawn hian ka bang ta maw? Ih nia khami chin kha ni mai se Junior department kan nih hleng khanin ka kal a, mahse i nu leh pa lo inthen ta na na chu lehlam lehlamah kan lo kual ve a maw? Tikhan ka nutei te bula ka awm leh hnuah khanin sawmkaw paruk ah khan intermediate ah khan ka va kal leh a, rei lo te kha. Chu zawng chu Sunday school lamah hi chuan ka kal hi ni mai ta. Zirna lamah phei hi chuanin ME pawh hi Middle English pawh hi kan kal chhuak lo a maw? Hian Pathianin a ka kawng tura min ruat hi a nih hi ka ti lo thei lo va keimah hrim hrim hi chuan. Kum sawmmi ka nih lai hianin ti nghak kem an tih ah hian ka lut a kan hrilh a. Kha khan kha tiang te khanin naupang te kan ni chung khan kum sawmmi la kan la ni chung khan ka chhungte hian kem ka lut tih bawk a tumah khan an hre chuang lo va maw? Khatiang a rawn tal chho ve nawk nawk kha ka nia. Tichuanin Zela ka luh hmasak ber hi kum ka la tling lo. Kum 15 ka nih chauh hian a ni ta a. District Jail ah em mi chu chu? Ai ni lo, District Jail kha chu la awm lo hrim hrim ta maw? Khang lai chuan CWC tih vel kha la awm ve vak lo anga tiraw? Aw, awm lo. Kum tling lo te han tihna tur ang chi vel kha. Aw. Chu chu eng case nge? I Jail a ka luh hei ka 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 van duai ka ti dawn nge ka hre lova maw? Kei hi mak khawp mai a. Umm 16 kum 14 chauh ka la nih chu. Aw. Umm ka nutei tena ka awm lai hian kan veng dawrpui veng tharah tho a ni ta maw? Aw. Veng chhakah khianin hei tleirawl deuh lai chuan awm khawm deuh deuh deuhna bik kan neih thin hi maw? Aw. Hetiang hian ka han leng chho a, tah khan Champhai lama mi hi ngaihzawng ka nei ve a ni, tleirawl ngaihzawng ang kha. Tikhanin chumi tum chuanin Amah kha han hmuh tum ka nia chhuna ka leng chho ka maw? An in ami an awmpui a ni a ni mai ang chu Lalthana a nia hei tunah phei chuan mual min lian san tawh leh nghal a. Khami kha a lo awm a, amah tak chu a lo awm lo va maw? Chu ka bialnu ve deuh a lo awm lo a tikhan Lalthana chuanin Ih Christmas dawn a nia, 16 Christmas dawn kha a nia maw? U Zuala ten an a awmna te an chhungte tho a nih chu U Zuala tih chu maw? Tah chuanin ih sawm lak chhoh tur a awm a, a ti mai khan ka hria. Tah khanin chahbi te la a tikhan min zuk kalpui lawk rawh a ti a, kan zuk kal kha kan zuk la kawngka kha tala pawn kan hawng chahbi khan kan hawng thlap a ni. Chuan tikhan kan la kan chho leh tur kha chho ila ka ti hian tah hian pawisa tam lutuk a chhiat chu case ah khan maw chuan a khatiang ah pawisa tam an dah lo ang chho ang ka ti a a tam lutuk ka ti a hawn a tum a hawng thei lo kha hei mipa rilru deuh inti tleirawl inti pa ve deuh rilru nen chu ka ti mai a hei hi ka hawng nge ka hawng thei lo ang ka ti a drawer aṭang kha ka la ti ka kar hawng a ni. Chuan pawisa kha la ta sangthum min pe ve maw? Chu zawng chu ka hriat chhun kha ni ta ni. Chuan kei chu thi tah thingtlang lamah ka pu te khaw lamah khan ka han chho ta, ka zin chho ta ni Christmas hmang khan maw? Kha kha a awm ta lo ber chu min lo puh a, tum dangah te pawh khan an lo la leh zel a ni awm e, an lo ka hriat dan khan. Khami case ah khan ka lut ta, chu chu 16 a ni ta, kua sarih Ah khanin ka haw thla ta a, tah chuanin ka nu hi Chan Marues ah chuan a lo awm tawh maw? Chuan ka nu bulah khan ka awm phei leh ta chuan chutah chuan min rawn man ta a, chutah chuan kum tling lo ka la nih chu. Kum lut rual kha ka la ni lo hrim hrim a. Kum 14 niin pawisa i rua 15 i niin an man che. Aw, ka la tling chiah lo mi rawn man tak khan. 15 i la tling chiah lo. February ni khat kha ka birthday ni ta maw? E, e kan birthday in ang leh nghal a nih chu. A nih chu. Tikhan January thla min rawn man ta, ka la hre reng mai. Mahse, ka case ai khan kum 16 in min ziak a ni. Chuan kan lut thla tur kha, khang lai chuanin tuna court thar sawn hi ni lo, court hlui kha la ni ta, lock up hlui kha maw? Sawmi Pu Laldenga thlan bulah sawn ven kha a ding a, kan lut a, inrin ni niin ka hria. Ka la hre reng mai. Ih, min rawn escort tu Hawldar khanin kum engzat nge nih min rawn ti a, kum 15 ka ti a. Chuan ani khan kum 16 i ni, hei Warren-ah pawh inziak vek, khutah zelah pawh kum 16 inti ang che. Intia hei hlauh deuh nen khan mi rin deuh tun tun bawk si. La tleirawl deuh ni khan ka mittui te kha tla deuh fap fap a maw? Chu chu zela ka luh hmasak ber chu ni ta. Tah chuan damdawi hi ka la ti lo. Aw, damdawi te kha ka la ti lo tikhanin mahse ka ka tang rei lo a, ni 13 min ka hria ka tang a maw? Khan belin min rawn la chhuak leh ta chuta kan case a bul tum tu deuh ber i ti mai ang Lalthana ka tih chu. Chu phei chu zel chhungah hian amah leh amah kha nunna a lo in lak sak niin ka hria pawi khawp mai a maw hei. Chu chu zel a i tan i tan tawh loh hnu a tun hnu deuh ah tihna a mi? Ni lo, chumi zel a tuni kha kan chhuak ta a ni kha chhuak ta lo ta. Aw tah chuan a lo in a nunna kha a lo la ta maw? A pawi khawp mai a nia tikhanin damdawi ka tih hmasak ber hi chumi 17 kum tho chu nia maw? Chuan chumi ah chuan ka pi tih hnuaiah dawrpui veng thar lamah hian ka nu hi a insawn chho leh a tah khan ka awm ta. Kan kan u pakhat. hi kan inah hian a rawn leng a ka thianpa pakhat mai hian tikhan a damdawi kha a rawn ti thin a keini phei chuan kan la ti ve chuang lo a tikhan a damdawi tih kan han hmuh a kan ka ti ve chak deuh kha a ni mai mum khat leh chan ve chiah ka tia ka tih hmasak ber hian nuam tihna kha ka nei lo a engmah nuam tihna kha ka nei lo hrim hrim a dang te kha ro a hrehawm kha ka ti a mahse chu chu lawkin ah chu chu eng damdawi nge proxyvon nge proxyvon Khang lai kha chuan Proxyvon kha a ni ta maw? Chuan a tukah khan dawr preventer ah khian tuikhur nuam deuh kha a awm a, mai pawl tuikhur an tia khatah khan insu turin kan kal a. Kan u kan u chuanin a zuk la Vaivakawnah hian maw damdawi a kha tikhan kan han ti leh kha mai pawl tuikhur chakah rawh hmun a awm a. Mum hnih khan ka inchiu a, min min chiu sak a, a ka hmai te kha a rawn ṭiak a tikhan a a nuam kha ka ti lutuk ta maw? Engmah ka hre ta lo a ni, kha mi kan awm dan zawng zawng kha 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 ka damdawi tih hmasak dan chu ni ta ka damdawi tikhan damdawi kha kan ti chho a mahse ka ti rei lutuk lo a khami sawmkaw pasarih Christmas ah khan Rabung lamah bawk khi tah thingtlang ka pu te khua lamah maw ka han hmang chho leh ta chuan regular taka ka tih ka tih hmasak ber chu chu kual sarih a ni ta sawmkaw pariat kha regular taka ka tih chhoh tanna a ni ta. Ka chhuk thla leh a, Christmas khan hmang ka chhuk thlak leh hnu chang khan regular tak khan ka ti chho kha a ni ta maw. Keimah hi hemi hemi hai ka nu leh pa te en kan in han inthen piah hianin keimah nun hrim hrim hi naupan lai atang hian hei vanduai han intih tur te pawh hi ni thei mai thei a maw. Kan inhnuaiah khanin ih ka nu leh ka pa an inthen hnuah khanin ka u ka farnu nen kan awm a. Kan inhnuaiah hian tun hma tawk chu van khawih thin chuan an hria ang a, nu deng hi nia hei min lo hrethiam se la la dam emaw ka hre lo a, deng thau hi tih hian an a lar thin a ni. Khami te kan inhnuaiah hian an awm a, proxy van khan khawih nasa khawp mai a khang lai vel khan. Kanza ka zuk hmasak ber hi khang vel atanga intan kha a ni ta, chuan dendrite hnim te chu kan la naupang ta kum sawm emaw tih bawr vel chauh kha kan la ni ta maw. Sual hma ve hle mai maw? Aw, sual hma hrim hrim kha kan ni ta. Kan harh hma ta. Tikhan chu damdawi te chu kan han ti chho khatiang a nun hman hei chhungte emaw va dem kha ka tum hran chuang lo a, khawvel an duh thusam hi engmah hi a awm chuang lo a maw? A nih leh kha laiah khanin eng nge tikhan in ti chho a, khawlai vela han tal mai mai haw lem lo a, Han tei rawh lai mai mai te kha i nei ve thin em? Nei. Chulai chu chu sawmkua pasarih kumah chuanin aw sawmkua pariat kumah chuan eh regular khan ka ti chho tan ta a ni kum tir atang khan maw? Aw. Chuan mahse Pathian hian min hmangaih a ka ti lo thei lo va, ka inti na vat a ni. Aw. Hetia hei misual leh misual hi chu kan lo in hre zung zung an tih ang deuh hi lo ni ve a maw? Aw. Keini ai upa ve daih mai khiti lampang tih khawchhak lampang a mi deuh hi nen hian kan inhria damdawi kha ngah thei khawp mai a, kei lah titir ve chauh kha ka ni ta tikhan Vaivakawn velah khuanin a zuar thin a ka tihpui thin a ni tikhan a thlawhna hmuh theihna a nih chuan tum khat chu khumi Vaivakawn field bul kawrah khuan kan ti kha amah khan min chiu a min chiu mang rih loh khan a chiu a min chiu sual ta maw tikhan ka na chho ta inah khan bawk sawp deuh ti tih khan ka awm ta mahse chakna khan mi kha a hniah avang khanin tah chuan ka farnu hianin tah chuan ka unau te hian nupui pasal khan nei zo tawh a maw aw ria tah chuan tikhanin min rawn awmpui thin a ka farnu chuan ka dam loh lai chuan tum khat a rawn kal leh kha mau hi ka hawl a engemaw damdawi kha va hmuh beisei khan vai vakawn a kal chhuah kha ka tum a ni a hreawm khawp mai a ka na lutuk chung khan maw ka va kal a vai vakawn ah khan mahse ka awm rei thei lo khawsik nen ka chu min chiu sualna kha a na bawk sia. Khan Dawpi Vengtharah ka pi tin lamah ka inhawl chho thei leh thei loin an in ka lut a thutthleng hian ka bawk thlawp a, kha ka che sawn zui leh ta lo a maw? Zanah khan ka nute khan motor in min rawn taxi khan min rawn phur tha ta, tikhan ka bawk sawp zui kha a ni ta, thenkhat an rawn kal a, tihianin hnaia hnaia langa rawn puak anga dam mai ang an ti a. Chu chu i kap bawr velah Aw ka kap a min chiu sualna kha a ni ta maw? Chuan i kawng hnuai lam i ke lampang a che thei ta lo a. Nge i tak. Thei lo pawh ni lo, ka che ngam lo, ka na lutuk a maw. Aw tikhan Hnai langa dam mai ang a rawn puak ang te khan te in tih hre deuh khan a then khan civil ah chuan tiang hi dim lo lutuk te khan rawn ti bawk sia aw tikhan kan kal ngam lo a inah khan kan tuar reng a thla khat chung vel hi chu kan tuar ang ka nu kha a inzawrh reng kha a ngai sia tah chuan ka nu nen chuan kan awm tawh a ka u te hian min rawn awmpui zeuh zeuh thin a maw ka nu hian eirawng hi ti hian a bawl a eirawng bawl sak a tih khan khum bulah hian min lo dah sak a. Tikhan ka lo ei ve mai thin ta. Tikhan hun kha ka hmang a, mahse a na telh telh a, a ruh tung bawk si a maw? Tikhan tih ngaihna kha a awm tawh si lo a, seven day damdawiinah khanin i min phur chho ta a ni. Chunglai chuan ka kaih za vei lampang hian A na vang khan ka che ngam lo a, a inthlep ta, puan hian kan kam thin ta. Kha kha ka mar leh hlei thei tawh lo a ni, ka tawm rei lutuk kha maw. Pawm sawm zel kha ka ngai tawh ta tikhan seven day damdawiinah khan kan lut a, vaipa khan min lo en a, admit nghal ngai a nih hi, a hetiang hi chu kan enkawl thin a, tikha te tikhan min admit nghal a maw. Alu te an bel a mei hawl te eng tin tin maw tikhan tikhan an enkawl a inzei leh ngam si lo a civil ah bawk khan min refer leh a pu faka pu faka hnenah hian min refer chauh a tikhan a lo awm lo a pu faka hi maw chuan pu saia hnenah min refer a ani khanin zanah zei nghal a ngai a nih hi a ti a lehkha te kha min ziah sak a tikhan min admit leh nghal ta. Chuan chumi zan chu min zai ta. A tiang a puak tur kha lo ni miah lo a. Hemi Zengpuiah hianin ka lo inchiu sual a, Zeng kha lo puak tur kha lo ni maw? Pathian hianin hei min hmangaih khawp mai a ka ti a, zah hi ngai nasa lutuk a ka nunna chungah hian ti han sawi zawng ringawt pawh hianin hei ka lawm Pathian chungah hian maw thin a na. Thihna thihna tur Khan hei ka tuar rei tawh sia chu seven day damdawiin ka tuar leh nen pawh chuan thla hnih chuang zet kha ka tuar a maw tikhan min min zai ta ka hmai hi an khawl lehlamah BP tikhan an en reng bawk a hei te ka hriat dan chuan hei nan han ti chat kha tui pipe haw tha thei lo ri deuh phurh phurh hetiang ang deuh ber hian ka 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 rilru awm dan chu nih thisen rawn chhuak a, an thisen te kha pek kha ka ngai nghal ta. Thisen pek ngai an ti ka blood group mipui kha ka u chiah hi a awm a, ka mamawh zah kha min pe thei si lo a, an han zawng a tikhan engtin tin emawni khan min pe thei ta maw? Chuan Tia a sawi zawngin sawi zel mai ila ti mai ang. Aw aw aw. Ni e, rei lutuk loh nan khanin aw pawi lo. Tikhan ka dam chho va, tlemin kan rawn dam chho va thian tho khan rawn kal a chu kan u ka tih hmasak ber a ka tihpui ka tih te maw khan ang. Tikhan an rawn kal a tikhanin anmahni vang hi chu ni chuang lo ta. Keimahni duhthlanna ang zel kha a lo ni ta. Mahse khami kum kha sawmkua pariat chumi sawmkua pariat kum chu kum tluan ka na anih chu ka hnungzang hemi ka hnungzang te ka delh pila khel te maw ka ngum te kha pawh khan lo bladder te kha min kham tir reng thin ta. Ka ti ang chuan a kum khami sawmkua pariat kumah khan Christmas bawr vel atang khan ka ti leh tho a nih chu ti khawp a tuar a na si kha. Ka dam loh lai vel te phei chuan kan la tleirawl a nurse te khan mi khan rawn fiam an rawn fiam thin a maw. Mi khan lo duhsak em em zawk se. Tikhan ka ti chho leh a mahse sawmkua leh pakua January thla ah khan Sethawnah Sawmkua pariat kumah khanin hemi Aizawl kan a venga DRC kan tih thin khami kha Sethawnah khan an lo sawn thla ta chuan kua ka kum January thla chuan min dah thla leh ta Sethawnah khan maw chuan Pathian hian min lo hruai hrim hrim hi ka tia tikhan a mak khawp mai a khami kuma ka awm te pawh kha tikhan sawmkua pakua kumah chuan January thla ka awm ta. June thla June thla vel thleng khan eng chu ka awm ta maw? Aw. Sichuan atang khan ka chhuak ka chhuak leh ta. Ka dil ka dil a chhuah ka chuan la phal chiah lo mahse dil na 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 ka chuan tikhan min chhuah tir ta. Khan khan mia ka chhuak kha ka nu hianin chu ka nu nen chaw awm kan nih tawh avang khan kei ka lo sual ve bawk si nen pasal kha lo nei ta. Tikhanin han kalna tur awm ta lo chu lo. theih loh vang khan i ti mai ang. Loh theih loh han ti la, keimah ka fel lang chuan ka unaute ka chhungte bulah te pawh khan ka awm thei tho vang a maw? Mahni nunin a lo zir si lo nen khan chulaiah khan tikhan ka vah rawlai na hun chu tikhan ka kum kha chu in tan kha chu ni ta. Sawmkua pakua atang khan tikhan ka hun kha ka hmang chho a khawlaiah zelah nen zelah kan lut a kan chhuak leh a tikhan damdawi kan tia kan rawl a riahna tur nei lovin khawlaiah nun ral thi em em in hemi police excise dik phatlang deuh tih hlau reng reng khan nun kha tlan chhia maw khang khan tun thleng hian ka rilru lam pawhin nghawng te hian ni te hian ka hria. Mahni inrin tawkna te neih hi har khawp a maw a tih ang a. Ee ni duh khawp ang. Sual kawng zawh lo tlan nasat tawh hi chuan. Hei ka nin chu kha hmun lai ka nin then chu bal deuh a awm a khing laia vei vak vak reng te kha ka ning thin lutuk a ni. A ni duh viau ang. Thian ka thianpa hei min liam cham tawh a mi pawn Khami hnenah khami nen kan inzui thin lai phei chuan tia pawisa kan han neih deuh chang phei hi chuanin damdawi te kha kan la khawl a, lui lamah te hian kan thawmhnaw te kan sufai zuk inbual fai daih te kha kan ching thin a maw. A tiang kha kan hun hman dan kha a ni a, ril tamin kan awm a, ei tur nei lo ta na na chu kan neih theih dan danin a changin ah Ruk ruk tak kha chu khang khawlai vela kan awm lai kha chuan kan ti tam lutuk lo na vai tha tih ang chi te ka tiang khan ni mai a vai hian an lo hreng lo a hei min min lo hre deuh tu phei chuan min hmuh hian a rawn kal tlang lo a let daih zel a maw aw ka ti ang kha kan ei hmuhna kha ni ve mai a kan lo hnawk sak khawp a, ka ngaihtuah let leh pawhin a zahthlak hi ka ti thin a, motor te kha tam theih teh lul nan khing lai zo din tih vel mi khan min lo hmu vek awm se tih te hi ka ngaihtuah let leh thin a maw, sual vanga kan lo mual pho zia te hi ka ngaihtuah thin a, chuti chung chung chuan kan nunna chungah hian Pathian hian zah hi ngai tlat a nia, tikhan ka ka hun te kha ka hmang chho, tia ka sawi lai hian i duh duh i rawn pawt chelh in i zawh duh kha chu maw? Min lo zawt Ni e, a han sawi zel phawt la. Aw. Tikhan ei khatiang khan hun kha ka hmang chho ta. Hetianga hun ka hman lai hian hetah nachina ka sawi ei kum sawmmi ka nih laia camp ah ka lut a ka tih kha maw? Khatih laia Pi Nghaki sermon a ka rilru a lo awm thin, tun thleng a riak ta reng a chu. Enge a sermon kha kalphung kha ka hre lo a, chi dik tak hmangin grape tha tak ka phun che engtizi inlet a ka tan grape suah ka ti lo chang ta nge i nih tih kha. Ka rilru hian a awm reng thin a, a mak khawp mai a. Ka nun kha khua har a, khatiang hun ka hman chhung zawng zawng khan ka nun hi kim thei chuang lo. Zawn hi ka nei tlat a, ka nun hi tui hal ru tlat a maw. A mak lutuk, hei tum khat phei chu ka thianpa nen hian ten damdawi kha kan intrawm ta, ka kawl a ni, ka u te inah kan kal a, hei kan tan khan a hlu em em ta damdawi te chu bakah thian ten lo zahawm bawk ta, ka ta bik a ni lo ta. Ka thianpa khan tikhan lu awm la ka han chhuak chho lawk ang a tia Zodin lamah khan a han kal chho a, tikhan a kal zan khan ka ka inngaihtuah ka damdawi ti ning lutuk tawh khan ka u hnenah khan damdawi kha ka pe vek a, paih vek rawh damdawi hi ka ning tawh lutuk ka ti a ni. Ka thianpa pawh zah cho zo chuang loh khan a ka thianpa phei chu rawn kal leh hnuah khan a lung kha awi lo khawp mai maw nuam lo hi ka ti ang reng khawp a tun hnuah pawh hian. Tikhan mahse khatiang chung khan ning em em chung khan kha kawng kha ka zawh reng tho. Khami ka bawi ka nihna ata ka zalenna kha ka la hmu thei si lo a maw. Nun khawhar deuh beidawng deuh chung khan ka awm a tikhan Damdawiinah te hian oxygen pek ngai luh te hi ka nei tam khawp a. Khami fak te a rawn lar lai te pawh khan kaih zakawm avang te khan khan mu ve ang ren rawn bawk a maw. Khami kum te pawh khan damdawiinah te khan oxygen pek ngai luh chang te hi ka nei a. Khang zawng zawng kha chu hei ka sawi duh hi ka la ngah ang reng sia thui lutuk ang tih ka hlau deuh bawk sia. Khalai chin kha chu duh leh duh tawk ila maw. Keimaina ka rawn hriat chak ber leh enge keimah pawhin min hneh thin tun hei mi hrang hrang hian thu te min rawn thawn a then chuan tiang hian min rawn hrilh a ka lo record a tikhan ka ziak chhuak a keimah te hian ka chhiar leh mai a an tawng ri te tih chhuan duh thin lo vang hianin chuta ka hriat duh thin a chu engtin nge khalai an nuna kha an fight chu engtin nge Pathian nena an lo in tawh thin dan a lai hi A ropui ka tih hrin lai ber a ni. Nangmah bikah chuanin ih a hma kan sawi ang deuh khanin ka ti khan i mitte tih del sakin in awm a. Kha lai atanga. Enge i Pathian nena i rin tawh chhoh dan leh khami i rawngbawlna te i kalpuina tunna a rawngbawlna i kalpui dan te pawh ning chu ti mai ang. Umm khalaia kha engtik kumah chiah nge i i mit kha ka ti anga enge an khawih sak che a chuta tang chuan engtinge i awm zui tia kha khalaia kha chu duh leh kim chang tak pawh khan sawi la a pawi chuang loin ka hria. Umm ti maw khati lai khan englo deuh khalai ka hun khami hma deuh ka hun a kha heng midang tu mi tal tan an nuna chhan chhuahna lo nih theih lo ta khan sawi te hram chu ka duh deuh ta maw. Aw a pawi chuang lo. Aw khatiang a khawhar deuh leh beidawng deuh hun ka hman reng lai khan hei Pathian ropuina tur chauh lo ni ta sela i zelah te kan han lut a ka lut tam lutuk ta zel ber ka hre tawh lo ka luh zah hi maw. Nupui hi fel deuh min hmangaih deuh deuh hi nei ila ka nun hi ka sim ang mawle tih te hi ka ngaihtuah thin a ni. Khatiang khan hun kha ka hmang chho ta tikhanin ni a sawi zawr zawr ta ila Sanghnih leh pali ah khanin ih Central yma khan kum puanah ruihhlo do khan rawn nei ta kawngpuiah khan tikhan ih Chumi hma chuan ka hat let zawk ila maw? Nupui khat 2002, 2003 ah khan ka nei a ni. I hei hmangaihna hi a awmzia hi ka hre miah lo tawp a ni. Hmangaihna awmzia hre lo tawp ka ni ta. I ka nupui ka neih pawh hi i an sawi ang veiin duh leh duh intawng chu tlang rel thang dawn lohin i fawr dawn ang hian tih ang deuh khan maw damdawi duh leh duh kha chu tikhanin aw kan lo inzui kan lo inzui khatiang khan dan anga nupa ni si lo khan nupa ang khan kan awm ta tikhanin ih 2005 ah khanin aw 2004 August ni 31 ah khan fapa min pe ta a ni Pathianin thla sarih a piang a ni ta maw? Nupui ka neih hmain nupui hi nei la min hmangaih deuh du ka nunte hi ka sim ang a tih ka beisei a, nupui ka nei a mahse ka beisei ang chhanna ka hmu chuang lo. Mahse fa hi nei la ka ti leh a, ka nei a, awmzia awm chuang lo ka beisei ang chhanna thla sarih in a lo piang a ni ka fapa hi August thla a ni ta. Chuan Central yma in khami kum 2004 kum tawp lamah khan ruihhlo do kha kum puan an rawn nei ta. 2005 January hemi hma kan sawi tel leh duh chu maw? Hun thar veng velah khuan kan awm thin ta. Hei ruihhlo zuar na nana chu veng chhungah pawh kan leng kan lo leng lo ta. Veng chhung atanga khatiang a hnawh chhuah te Neitute pawn awm lo mai ula an tih ang chi te kha kan tawng thin ta a ni. Tikhan kan nute inah kan awm ta a, chuan 2005 January thla ah chuanin Thuampuiah chuanin in luah tur kan hmu a maw? Chuan kan va hmu a, ruihhlo bawk kha kan khawih lo thei lo a mahse a lo hlauhawm deuh tawh avang khanin ih zinga ka va chhuak Zodin velah damdawi zuar tura ka va chhuak a kha kan thianpa pakhat hian Serchhip lamah khian a A to lutuk a han pei la han kal ila tia tih kan inrawt phur chawp a kan kal ta. Chuan number four te kha ka la chho bawk a. Tikhan kan chho ta chuan tuikhur hlu mi hunin ka hria nuthlawi aniang kha kha kan driver khanin a phur bawk a maw. Tikhan min hruai chho a kan han chho a kan beisei ang khan ih serchhip ah khan a lo to lo a mahse theih ang ang khan tikhan kan han ti ral ta. Kan let leh a. Chuan tuikhur hluah khan zu kan in a, damdawi kha heng lai hei kan hmawm reng ta. Harh fim lutuk pawh hi a awm lo thin ta. Chu tikhan tuikhur hluah zu kan in a, khaw khaw hi la var chiang chiah lo a maw? Chuan kan tlan chho va, chuan motor fare te kha kan han in te kan tlan chho a, ih kan driver khan ka ti ve leh dawn ka hit ve leh phawt dawn kha a ti a, ti tawh lo mai rawh inah ti ti mai rawh kha ka ti a mahse ka ti dawn a tia motor kha kawng sir rem lai khan a side tha sawk sawk a tikhan a va inchiu leh a, a inchiu chung khan kei lah khan khawngaih khan ti ve leh reng reng teh ka ti number four kha kan inchiu ve leh maw? Proxyone nen number four nen zu nen a nih tawh chu kha ka ti. Cocktail ve khawp mai maw? Aw kan tlan chho ta in tlan chak lutuk min ti ang sawi dan chuan maw? Ka tia chak deuh a kan tlan chho kha hei chho zawng te chuan kawng chhak lampang kha kan side kha a ni char char ta kawng thlang lampang daih ah khanin kan tlan liam tur a kha thing lian deuh hi lo ding a maw? Kha khanin min lo dang ta a ri burah khan kan mu thlu vek tikhan a ri burah khan ka harh ta a hma ka chuang kawngka ka hawng a kan chhuak tur kha. Eiah eiah kha ka ti a, ka malpui hi ka dawm nghal a, ka ke ruh hi lo tliak a maw? Ka che sawn thei lo rawn vung nghal vek a tikhan lo kal tur hianin gypsy in a rawn chhuk a, khami khan min phur chho ta in ka hria. Aw tikhan mite hi an lo tha kawp a, tikhan ih min phur chho a civil ah khian min dah chho a maw? Chuan ih ka thianpa ve ber a driver chu first aid te khan pe tikhan damdawiin atangin a chhuak leh a chuan ka thianpa pakhat lah kha min buaipuitu ve deuh ber ka hruai ve lah kha a lo OD ve leh bawk sia casualty kawtah khan min buaipui leh chuang tur kha kan awm lo tikhan ka awm ta ih Kawrthaw ah khan min zawn chho va maw? Chuan ka chhungte khan la rawn kal bawk si lo a tumah kha. Thiante ho hei keini ruihhlo ti chi ho te hi chu kan polite ta, kan polite dan lai over a sia tikhan an rawn kal a, an rawn ri luih luih tawh mai sia then khan i nem ten la rawn tia tukverh vel atang khan tikhan a then lah chuan ka thianpa ve ber chu damdawi ka intih tawmpui ka tih kha maw? Khami lah ka Khami lah khan Rasmalai hi a rawn keng a, tlem te tlem te te zah pawh dawn lo kha mi rawn barh mawlh mawlh a ka ti ang vel khan kei lah na bawk si mal vu a mi kha midang kha chu harh fim vel an ni keini kha chu khati kha kan ni ta. Tikhanin kan nu te khan rawn thleng a ka u kha a rawn thleng bawk a ka u hian khang hun lai khan chuan bazar ah hian sangha te kha a zuar thin a maw. A zuk hrilh a ka thianpa chuan tikhan a rawn chho a, khami hnuah kha chuan an darh deuh hak ta. Tikhan min admit ta zai tur kha ka ni ta investigation kha tikhan chi hrang hrang kha an han ti ta. Chuan ih kan nu khan zan lamah khan min awmpui thei si lo va, khami thuampuia kan inhnuai luah kan inhnuai awm ve Ruata a ni a hming pawh a tlawm ngai em em a fel em em a ani khanin min lo riahpui thin ta zun ek thiar ngai ka ni ta inchhung khatna pawh nei lo maw ni Pathian min hmangaihna avang liau liau a ni hi ka ti lo thei lo a khanin min awmpui ta kan nu kha chu naute thla sarih apiang a ni bawk si nen khan min riahpui thei lo hrim hrim ta mahse chhun velah khan a rawn kal lo thei bawk si lo va khatia rawn kalna lamah khan kan naute kha Kaw tha lo kha lo kai ve leh maw? Ka damdawiin awm laiin an ni nufa Aisaw ah khan an lo awm ve leh bawk a. Aw khatiang te kha kan nia mahse Pathian zarah kar khat vel an awm hnu khan an chhuak ta. Tikhan damdawiin ah tikhan hun kha kan han hmang chho nawk nawk a, a chang chuan ka thiante ho te hianin min riahpui bawk thin a maw? A nuih za thlak ang reng khawp a, kan sawi mai mai anga khang hun lai pawh hi chuan hei kan cowboy ah pawh cowboy tak tak a kan lo ni ve zah thlak ang reng a lehlamah chuan maw ka thian ten ka thian te nupa hian tum khat min rawn riah pui tur phei chu an rawn kal tlai sia an lo khar tawh a tukverh atang hian an rawn lut a maw khan I zu hi an rawn khai lut teuh a, mittui nan ka ti kei lah te khan naupang te khan lo lem ve leh maw ti khan kan khami kha hei zan rei kha lam a rawn lut kha ni tawh che tikhan an han mu ve lo lo kha e zingkhua rawn var harh fim kan han inhmuh chu an nu kha a hmai zawng zawng kha duk Thleh chuan mit ko te kha lo vung lung mai maw an pa khan a lo khawi a ni awm e. Kei lah te khan ka ti heti hian i ti i nupui ania i mual pho na tur asin engtin nge i tih dawn ka ti a ni lah te khan Spider Man a hmai kawr ka lei sak mai ang te kha ti maw ka ti vel kha kan ni khan chhang chhe lutuk a maw kan awm te pawh kha tikhanin zan khat chu Ih khatiang a zai tura kan min tih kha ka ni ta min zai hma khan SRS ho khan min rawn dap ta a ni. Kan nu kha a haw tep tawh, khua kha a thim deuh tan tawh, a insiam deuh tan tih khan a rawn lut ta, SRS ho khan min rawn dap ta maw. Damdawiina kan awm lai chuan kan khawih ngai lo hrim hrim ta, khawih thei pawh kha kan ni lo bawk ta. Chuan khan nghawng zel te pawh kha nia, khan nghawng zel te pawh kha lo ni ang a, a bakah chu kan thian te tih kha lo ni bawk a, kei lah zu lo in nen maw khatiang vang eng vang ber kha chu nia. Tikhanin ih zan inrinni zan inrinni zanah hian zan khat chu ka thianpa hian ih min rawn riahpui chuan a tuk khat chawlh ni a nia. Mahse khami SRS velin min rawn check boruak vel kha ni ang chu maw? Khami boruak vel avang khanin awm khan phal ta lo a ni damdawiinah khan. Doctor in uat a rawn awm a rawn Fanhma in chhuah ngei ngei a ngai min tia. Ka thianpa hnenah khan ka u zuk hrilh mai rawh a tia an in vel kha din thar a chu mi mo a ni ta ka u chu maw. Tikhanin zuk hrilh mai rawh kha ka tia tikhan a zuk hrilh a rei ta lutuk bawk sia doctor in uat a rawn round tep tawh a in chhuah ngei ngei a ngai min ti bawk sia tikhan Damlo tumah min awmpui tu awm hek lo. Chu chu doctor in a hma rawn kal hma chhuak rawh titu chu chu SRS lampang ho nge nurse duty te nge? Aw SRS in a min rawn check boruak kal zel kha a ni ta, an lo sawi tin nge doctor lamah khan an lo sawi kha chu ka hre chiah lo maw? Chuan tikhanin damdawiin ah atang khanin A inzawnna khan min zawn chhuak ta a ni tlawmngai te khan damlo dang awmpui tur te khan varanda ah hian min dah a, ka thawmhnaw neih chhun suitcase te nen khan zawnna ah khan ka la thu a varanda ah khan ka thu bam mai a, mahse Pathian hi tha khawp a maw? Min zawn chhuak deuh chiah tih khan mahse mihring lam tang chuan ka ngaihtuah leh leh pawhin a zahthlak ve duh ta, ka pi zawn leh ka pu zawn khan rawn lang nghal a ni, makpa Damdawiin awm tak chu tih khan min rawn tlawh khan tum ve a ni. Thil ah ka damdawiin pawnah veranda khan ti khan ka la awm se a zahthlak ve lutuk a maw mihring lam atang chuan. Tikhanin tlawmngai ten min zawn thla taxi min lak sak a, a keimah in ka chhuk thei ang nang ni chu lo kal ve lo mai rawh ka ti tikhan ka chhuk thla din tharah ka ute bulah chuan ka awm ta maw. Tikhan hei Pathian hi a mak khawp mai a, engkim mai hi ka sual vang vek a ni ta. Tlai vel hi Pathian ropuina hi sawi lan hram hi ka duh sia. I tikhan khatianga ka u te bula ka awm kha ka u khanin khat la ka ka u tho min changtu chiah zawk maw. Ka mite bulah khan min va dah phei ta tikhan kan nu te khan rawn thleng a mahse kan nu te kha chuan awm a rem an tih ve chiah lo vang khanin an phei ta. Mahse fate pa nana chu a rawn kal fo tikhan Kan inhruai chhuak leh ti mai ang. Chuan a hnuah chumi kan awmna atang chuanin kan va awm phei leh hnuah chuan ka ke ruh tliah tawh hnuah chuan maw damdawi kha kan han khawih leh kha min man sak a ni mite khan tikhan aikal te khan rawn tir a nia Truampui ho khan min man sak a tikhan min hnawt chhuak leh ta Truampui atang khan. Chu kei ke ruh thliak naute no sen nen tikhan kan pathum hian kan nufa hian suitcase hi kai kei zak dawh tih nen ka inhawl a tikhan tih ngaihna awm lo a din thar bawk a ka u te bulah chuan kan chhuk thla leh ta maw tikhan mahse ka u mi ina mo a ni ta awm reng chi kha ni lo chuan hetah Saihapuiah ka nu bulah hian kan chhuk thla ta chuan ka nu bulah pawh khan kan awm rih lo. Tikhan pawisa te khan nei ang ang tikhan an puk chawp a, kan chho leh ta kalna tur kha a awm lo tawh a keini tan kha chuan maw chuan kan nu khan anmahni inah khan min hruai ta chutih lai chuanin khumi ih Phunchawng area Sairang road ah khawn an awm tawh ta maw tah chuan kan chhuk thla ta kar khat kar hnih vel chu ni maithei tih ang khan an awm ren rawn a harhfim tawh tan chuan khatiang a awm reng kha nuam lo a ka tan pawh. Engpawh ni se ka u tinah chho phawt mai ang kha ka ti a. Chuan ka u tinah ka chhoh pui a kanan vengah khian an awm a kan upa ber mipa ka tih kha maw. Chuan a lo awm lo va ka u chu chuan kan lo nghak a kan lo thu a a rawn haw tlaiah hian hei ka u kan lo kal tawp mai sin tih in a awm lo kha ka ti a. Engmah pawh kha sawi chuang lo a chuan a hnuah khanin a rawn chhuak a enkawl chu hei kan bat a ni lo a ti a maw. Tikhan ka ngawi reng a, anih chuan kan chhuak leh phawt mai dawn em ni ka ti a, nia chhuak leh phawt mai ro a ti a. Heng kan sawina chhan hi kau chhungte kha ka dem lo, ka sual vang vek a ni ta, thil tam tak ka sualna kha a sawi vek lo kha a ni mai ta maw. Tikhan Vaivakawn kha kan kan thleng a, kan nu chuan ka lo kal ve tawh lo mai ang a ti a, tikhan Ka engmah kha ka dem chuang lo a, tikhan ani kha kan pawisa neih ang chun chun kha ka ken tir a, taxi fare tur zawng kha ka la a, chuan Dinthar vengah bawk khan chu ka u tinah chuan keimah khan ka va kal ta a ni. Ka chan hi hai em em a khang lai khan maw i kalna tur kha ka nei lo ta, chutah chuan Pathian hi a tha kawp a, ka u chuan a thiannu electric veng a ni hi a bia tah chuanin tuirial i khumi bung bangla Ram vel khunin ka hria, i thlam, mi huan thlam angah hian keimahni ang bawk a ruihhlo ti ve thin. Heng 13, 10, 13 tih bawr vel hi nek an awm khawm a maw? Khatah khan min zuk dah thla ta chu chu Emmanuel Action Ministry an tia, Changhai te run ti ni ta maw? Tah chuan min zuk dah that a, tah khan zingah kan han tawngtai kha engmah kha i tunge awm a awm lo kha tih kha ka ngaihtuah tawh lo, Pathian kha ka au tawp a ni. Tikhan Pathian kha ka au a, engtin nge ka awm tih pawh kha ka hre tawh chuang lo va maw. Tikhanin i khatiang khanin ka au tawp a, mahse hei Pathiana va harhna leh khatiang tak tak kha ka nei chuang lo. Mahse ka nun kha a kua har a, a beidawng a, ka kiang vel ami te an lo rau viau loh phei chuan kha lam kha ka hrethiam lo hrim hrim ta. Tikhan eng emaw chen ka awm hnuah khanin kan speaker ve deuh hlek khanin i rin chuan Pathian ropui ve i hmu ang ka ti lo che a ni tih thu hmang hian keimah beiseina hi min neih tir ve thin a ni. Mahse civil atangin hnawh chhuah tawh ka nia, sum leh pai ka nei lo, khawi ami in nge ka ke hi ka zai that leh ang, ka zai dam leh ang tih kha maw? Ka rilruah chuan a awm a ni. Mahse a beisei tlat a, Chaltlang Lili vengah khianin i rawngbâwl tur ropui deuh deuh, tha deuh deuh hian awm a, hei a tawi zawngin sawi zel ta ila, i chumi te chuan rawn chho rawh an tia, tikhan min hruai chho ta a, ke ruh tliak kha ka nia tikhanin ruh khawih thiam te kha min han khawih tir a, then te khan han dawr rilru tak chuan a dam kha chu a rinawm lo a, ke ruh tliak a ni tih kha kan lo hre tawh che keinin maw. Mahse an min beiseina te min neihpui avang khan an tiang a kan awm kha chu ngai a ni mai a. Tikhanin prayer ministry an tia, khatah khan ministry hi an ding thar ve a ni. An leader kha RK a ni tha em em ta. Ani khanin damdawiin lama kal kha rawn rawt ta maw? Chuan New Life ah chuan kan va kal a ni. Tichuan i a mak khawp mai a New Life ah khan kan kal a, khatah an doctor kha ka hriat sual loh chuanin hetah civil a mi lo thawk awr tho lo thawk tho kha a nia. Ani khan min hre lo khan min admit leh a ni civil ah tho khan. A mak Ka ti em em chu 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 nia, min hnawh chhuah tawhna ngeiah khan Pathian hian min hruai lut leh a ni. Tichuan chu prayer ministry te kal tlang chuan chutah ngei chuan min zai ta ti hianin tihdamin ka awm leh ta a ni, ka ke ruh tliak te pawh ke ten ka kal leh thei ta mahse inchili vel lai hi min paih sak ta maw? Tikhan chumi hnuah tihian I bai i bai phah ve deuh Aw bai phah e, a pen khat kan kal hian kan kan bu lauh lauh aw chutiang chu ka tunah hian ka ni tawh a maw? Khatiang kha tuna ka awm dan mek hi a ni ta. Tikhanin ih hun a rawn kal chho a, khang lai khanin ih ka nu leh ka pa min then hnuah khanin ka pa khan nupui dang kha a nei leh a maw? Chuan inhmun velah khanin ka pa boral sawmkua pariat 7 day damdawiin ka awm lai khanin In inhmun, kan inhmun chungchang velah khan tikhan harsatna kha kan nei ta chuan Sanghnih pasarih kumah khan kan inhmun kha tlem khan an lo ti fel ve leh deuh tawh ta a nih chu. Tikhan ka awm ta chuan hei kan awm dan, kan nun dan kha a lo hnawk sak avang khan veng chhungah pawh kan lo lang sar a thuai ta. Chuan chunpui camp ah khan khang lai chuan chunpui camp kan ti mai a, khatah khan min dah lut ta a ni. Chuan ka awm ka awm reng a Sanghnih pakua ah khanin ih ka tlan chhuak ta. Ka tlan chhuak kha kan veng UMA khanin min dah luih leh luh leh khan tum a maw? Amaherawh chu kei khan ka lut tawh lo ang luh leh tumin ka rawn tlan che lo deuh tha deuhin ka awm ve tawh ang ka tih pawh khan i khawr che zo lo a, i awm leh tur a ni min ti tlat sia mahse awm ka duh tawh lo avang khan tikhanin ih hall ah Chemte khan ka invit ta ni keimah kha maw? Tikhanin Invit tih ah chuan intihhlum i tum ve deuh tihna a mi ti mai ila. Aw hetiang deuh kha a ni ber ang. Ka intihlum teng tih na rilru kha chu ka nei bik pawh a ni lo a. Chemte kha ka hmu a ka la ka invit kha a ni tawp mai a maw. Aw tikhan chuanin damdawiinah khan min hruai chho ta. Chuan damdawiinah mahse a chemte kha hei chawhmeh channa chem ang chi kha a nih vang khanin A lo lut thuk lo ta, a zai kha chu min zai a maw? Tikhanin min min chhuah tir leh ta damdawiin ah. Tikhan ka nun hrim hrim kha khatiang khan hun kha ka hmang chho a ni a, hmangaihna nun awmzia hre lo Pathian hmangaihna ngai reng reng si khan maw? Tikhan hun ka hmang chho a, tikhan chumi Kumah chuanin ih kan monu hianin ih khitah Faithawmah min dah chho a ni. Chhingchhipah khian a tawi zawngin sawi zel ta ila, nachina min zawhna ah khan lut dawn ta ila maw? Ih Faithawmah khian min dah chho a, hemi ka luh hma hianin chu ka u te ka luh dawn hian ka u te pawisa chu ka lak ka lo ru leh a ni. Ka lo ruk sak teuh a tikhanin ih rangva mawl lamah te khan ka kal a chuanin ih Ka pawisa ruk nen khanin min dah chho ta, ka ruh tih kha ka hei ka tang ve tlat sia maw ka ru lo ka ti ve tlat sia tikhan min dah chho ta mahse pawisa nen kha chuan rilru kha a lo bet thei lo va, ka pum ka pum min zaina te kha a la dam chiang lo na a, kar khat nili ni nga vel ka awm ang tih khan kan tlan chhuak leh maw chutah chuan ania tikhan rangva mualah khan ka awm a. Hetah chiah hian nge ka hriat chian em em, ka thlarau nun a tui hal leh a khawhar zia leh mihring in a beidawng tak tak a khawvel lama kan tlan a beiseina kan neih tawh lo tak tak hi chuanin zu pawh hian mi hi a ti rui thei lo a ni tih ka hriat chian em em nachhan chu maw. Dawhkan bulah hian ka thu a, rangva mual lam chuan Aizawl lam pang tlain ka thlir chauh a, ka chhungril nun hi chu a fim vek. Tikhan zu kha ka in char char in nei tunu khanin i ruih lutuk chuanin i duh leh tah hian i mu mai dawn nia tia ka inna bulah te hian khum hi a awm a, tah khan ka va let tawp a ka chat la, ka harh leh ka in leh a, khatiang reng reng khan ka awm a, tikhan ni hnih ni thum vel chu ka awm ang khatiang khan maw? Mahse khatiang reng khan ni thei si lo ka nun khawhar ka beidawng ka mang ang kha ka chho ka chho mai ang kha ka ti ta. Innei tunu te phei chuan ngawi rengin i awm a, i hnawk lo em, i duh chen chen awm rawh te kha min ti mai mai ang aw. Tikhan ka chho a, kan monu hnenah chuan min dah lut leh mai rawh game ah, ka nun hi beidawng kan in tawh lutuk ka ti a maw. Kan monu hi kan monu hi ka fak lo thei lo a, a rilru te hi ka tih nat tam tawh teh lawih na hi mi a hmangaih khawp a. Tikhan Faith Home ah khanin min dah chho leh ni chu ka tlan chhuahna ah chuan min biak sak ta. Tikhan min dah chho leh ta. Tichuan chutah chuan ania hei hmangaihna awmzia ka hre bawk si lo. Hmangaihna hi eng nge awmzia le ka tia Bible hi ka keu a ni. Hmangaihna in a dawh thei a ngil a nei bawk thin. A che mawi lo lo a uang lo tih te kha Bible ami ka inchhiar ka nun ka in en a hmuh tur a awm si lo. Mihring hi engtin nge Pathian hian awm tura tih aw mihring tha chu entir tawh che ni tih te kha ka chhiar ve thin a maw? Mahse engmah ka nun ka inen a hmuh tur hi awm si lo hemi nula leh tlangval te tiang inhmangaihna hrim hrim hi ka hrethiam lo reng reng a, kan chan tur te pawh hi kan lo chang lo chiang lutuk a hmangaihna hriatthiam loh nun hi a hrehawm lutuk a maw? A tiang khanin nula pakhat phei chuan mi hi a hmangaih khawp a, min hmangaihna zawng zawng kha ka hrethiam si lo a, a nih zat thlak ang reng khawp a, khatiang te kha ka ngaihtuah let leh a, ka zu te min paih sak a, tiang ka ngaidam cheng a, i tisual eng a tih a sawi ang zawng zawng te kha min hmangaih vang a ni tih ka hrethiam lo reng reng a maw, min hausa tih ang tur khan ka ngai tlat a, khatiang a nun hun hmang thin kha ka ni ta, nia tikhan. Feithawma ka awm lai chuan zanah hian biakinah te hian ka va lut thin a ni. A ruk hianin Pathian hi ka va au a, ka nun beidawng si kha. Mahse mite hian min lo hmu engmah ka ni leh si lo ang a tih te ka hlau avang khan a rukin biakin phenah zingah te hma deuhin ka va kal a tikhan gate an hawn zel e. Tawngtai lo awm deuh te hian ka awm a, ka tawngtai tikhan Zan khat chu beidawng deuh hian Pathian hnenah hian ka tawngtai a ni. Lalpa, i hnenah hian tlu lut lo thei loin min siam mai rawh tih ngaihna ka hre lo. Ka tih dan tak phei chuan i tana mi hlang ni turin min siam la te kha ka tia ka ti teuh a maw? Ka rilru awm ber chu i tana mi hlang ni turin i hnena tlu lut lo thei loin min siam mai rawh ka tia. Khatiang taka amah ka zawnna kha chu hei Ka bansan a ni ti mai ang. Mahse hetia hun pangai anga tawngtai a ngaih te chuan kan tawngtai tho ta. Chuta mak ka tih em em chu khatianga tawngtai ka bansan tawh hnuah khanin inkhawmna hun pangai ang kha kan nei a ni. Chutah chuanin Kristian hlabu mi Lalpa i rawngbawla min koh hi tih hla a chang tawp ber. Chatuan famkimna hmun thlen hunin a va ropui dawn Krista zarah riang vai chan hai hnehtu lian chan voh bik chawimawina lal lukhum chunga kei ka ding ve tur chu tih hla kha khalai kan sak lai khan ka mittui hi a rawn tla ringawt a nih chu. Mahse khalai khan a chhan kha ka hre lo a maw? A awmzia kha engmah ka hre lo reng reng ta. Tikhan engmah Pathiana nun Siam tharna ka beisei ang chhana nei chuang lo khan Feithawm atang chuan ka chhuak leh ta a ni. Tikhan ka chhuak a zelah bawk ka lut leh ta a mak khawp mai a Pathian min hruai dan hi. Zela kan lut leh chu khami kumah khan i ka awmna uatah khanin hla kan rem dawn a ni. Guitar hi tikhan i hla kha kan han hruai a. Ka chhing mit khu a fiah lo mahse thlarau mitin a fiah ka chhan dam tu hei leh chen kum tam min hruai tu ka Lalpa ka tan i va tha em tih hla kha kan sa ni ka vawi khat hriat na ni kha hla kha ka thinlung hi a hneh em em a maw ka khat Khata tang khan khan ah khan a nung vek a keimah hian. Chuan zel atangin kan han chhuak a khamhmingah te tikhan kan han rem a, ka chhuak ta Sanghnih pakua. Chuan Sanghnih sawm ania kum tawp lamah khan Amro ah center ah tho khan kan awm leh a ni. Camping te an rawn siam a, khatah khan ka inhlan tawh lo. Inhlanna hun an siam khan maw? Pathian lamah khan ka inti luh lul aniang chu ka ti mai a ni. Tikhanin ka beidawng a, amarawh chu chawhmei tawngtai tur an tih te khan vui nuah nuah chung khan ka inhlan hleinem. Inhlan ho hi duh leh kal se ka inhlan ve hleinem nge ka kal ve ti nuah nuah chung khan ih ka han kal ve tho a ni. Khitah sihphirah khian tawngtai kar khat chhung chu hmel tawngtai kha an ti a maw? Khatia kal ta na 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 chu ka ti a, chhungril nuna khawharna awm tho si kha ka nia. Thahnem ngai deuh khan Pathian hi ka au ve lawm lawm thin a mahse ka beisei ang chhanna hi ka hmu chuang lo. Tikhan ka beisei ang chhanna hmu chuang si lo khan ka chhuak leh chuan 2011 kum atang khan ruihhlo bawk khami kumah kha chuan parvawn a ni ve thung tawh ta maw? Tikhan parvawn kha ka zuar a, ka khawih a, hun lei la pur vel a mite khaw tikhan ka la a, ka khawih leh nasa. Khami ah khan maw tikhan amaherawh chu veng chhungah kan lo hnak sak kan lo hnawk sak lo thei lo va tikhan veng chhung atang bawk khan tikhan min hnawt chhuak leh ta chuan rangva mulah khawn parole hi a awm a tah chuan kan zuk hrin a khat atanga han mithlawi kha lo a lo awm remchang bawk nen ka ti mai dawn a ni kei khan kan luhkhung leh maw nuthlawi kha. Chuan hei zu kha ruihhlo damdawi tih chuan kan ka lo in tam lutuk lo midang hi ni ve em ka hre lo a. Chuan mahse khatia zu kha kan in kha a hei zawngte tui thlum hmun sawi ang mai kha kan hlauh ta maw? A tuina kha ka pawh a a thlum tihna ang kha ka nei tlat a maw buai thlak lutuk a. Kan inah khanin a zu duh ve tho avanga IR atanga bang tawp hi a awm ve bawk a. Aw tikhan zanah a ni rawn chang har a, tikhan Nena kha ka rawn thlit dawn che nia tia ka muhil lai te mi rawn kai dawn tiang kan thli nawk nawk a, ka harh hmasak leh a ni kha mi rawn kai ka va kai tho vel a tikhanin kan in char char khatiang kha ka hun hman dan a ni ta, tichuan zu lo in nasa ta na na chu. Hei jaundice te kha ka nei ta maw? Chuan leh damdawiinah khan min phur chho a tikhanin admit ka duh lo ka chhuak leh mahse ka luak zel a engmah ka ei thei si lo a tikhan min phur chho leh min admit leh ta Pathian khawngaihna zarah mite pawh hian thlarau mite hian min tawngtai pui fo thin a khang ah te pawh khan maw ka ti a chuan khatianga na taka thi chhawng a lut chung khan Pathian zarah ti hian hei zak hei ka chang zel a. Tikhanin 2012 kumah khanin rangva muala ka awm chu tikhan kan han innei chho va, damdawi te kha kan khawih chho leh dawn deuh tih khan min lo hriat than tawh deuh avang khan min rawn chhui chhuak ve zel a. Keini ho hi chu kan lo rinawm lo bawk a, thiante han inkawh mai mai te kan lo ching bawk a tiang khan. 2012 kum kha ah khan ka zuk lut leh kha ka zel a ka luh hmunhmun ber kha chu a ni ta. Tichuan ih 2012 kum ai August thla ah August ni 30 ah a niang nachin a ka sawi a kha. Hetiang hian ka mit te hi ka mit a del dan a kha maw? Khatiang kha tian tuna ka awm dan hi chu a lo ni ta. Tichuan, ka rilru a awm chu khang lai khan Pathianin min lo venna chu hetianga ka mit chunga khatianga kut min thlak lai khan keimah ka rui ve tho ka nih avang khan lo tang ta ila, lo bei let ta ila, anni hrian hrei kik nei an nia ka nunna tan hian a lo hlauhawm hle a ni. Mahse ka tang miah lo kha Pathian hnathawh hi lo nia maw? Aw, bakah i thil tih sual avang khan tang ngam chiah khan in ngai lo ve deuh bawk anga tawrh kha khatiang kha kan awm thin a thil kan tih sual hi chuan. Aw, a dik chiah. Chu chu tuna hei ka thinlung a lo awm fo ah pawh chuan he ka nunna hi a mit naute angin a vawng. Nunna rilṭam chu a that nen a hrai puar thin a tih kha maw? Kha kha ka nunah hian a fiah hi ka ti lutuk thin a. Tichuan ka mit khan khua hmuh loh hnuah tih lai hianin ah Lal Isua nei tur hian mamawh hi kan lo nei lo chiang khawp a. Engmah kha ka nei tawh lo, thawmhnaw inchhung bawrah engmah kha ka nei lo tawp ta. Ih ka u te chuan ka u ten sumo in min phur thla te hian ka nu bulah tuna ka awmna ah hian maw. Tikhan min phur thla ta, chapal ka nei lo va, Kolasib ah khian ka farnuin chapal min leh sak a hak lai nen zawng khan ka chhuk thla ta. Chumi hnuah pawh chuanin zu kha ka la in tho, chu chu 2012 kum a ni ta maw? Chuan 2012 kum tawp kum hlui thlah zanah khan zu kha chu a awm in tur kha maw? Ih keimah hrim hrim hi ka chhungril nunah hian sual ka nih avang hianin ka thil tih sual te kan ngaihtuah avang ka vui lo hrim hrim ta. Mahse hriatthiam loh zawhna hi chu nunah hian a awm fo thin ta mihringah hian. Tikhanin 2012 kum tawp kum hlui thlah zan a nih chu. Ka zu in kha ka in tawh lovang ka ti a, ka thlah ka awm reng chung khan ka kalsan a ni. Ka duh thlan mai Pathian hi tha khawp mai a, engtik ni leh hun chiah kha nge chu ka hre lo. Mahse khami keimah duh thu nge zu ka kalsan hnu atang khan a rei lo tih hi ka hria. Thlarau Thianghlim harhna kan tih, Thlarau Thianghlim baptisma kan tih hi maw? Hei hi ka chungah lo thleng ta a ni. Aw, hei ka lawm em em a, sual nih inhriatna kha keimah hian a khat a ni. Tun hma ka chhungte ka lo tih mang an zia ka lo tih re theihna leh ka tih hreawmna te ka farnu a tam lutuk a maw. Khang ang zawng zawng kha keimah tia ni e kan dik lo a kan sual alawm tih ni satliah tawh lo. Thlarau zawkin a thinlungin min rawn hriat fiah tir a, inchhirna hian thinlung hi ka ta mittui hian tla lo thei lo va maw? Chumi piah Pathianin a hmangaihna Kalvari tlanga min tlanna min han hriat tir phei hi chu hei a pa theih lo ka ti tawp. Mittui hi a tla lo thei lo, Pathian thu hi chu a nung lutuk a maw? Hei ruh tuah leh nun thlarau hi ruh min chhun tlang vek a ni mai. Ruh tu leh thlan phel hrang khawp hial khawp a mi chhun thei a tih Pathian thu in maw? Aw khati lai taka kha ka nunah hian a thleng chiang lutuk hi ka tia. Tikhan mahse hei Pathian hian tin min hruaina ah hian maw kan kha kha Pathian nena Pathian thlarau thianghlim in a min tih harhna lai taka kha chu a ni ta. Tichuan khami hnu a Pathian in a min hruaina ah hianin hei Fiahna hi a lo thleng nghal thuai a mawni chu le ka ti ka hre lo a, min hruai dan hi a inang lo a. Tikhan chu chu 2013 a nia, tikhan Thlarau Thianghlimin min pawl a, min hruai a, a hmangaihna leh khawngaihna te hi ka tana a hlut zia leh min tidamtu lo nih zia te engkim mah hmanah damdawiin a vawi tam tak ka lut a, oxygen pek ngaiin tam takin ka lut tawh a, ka dam a, mahse hei Ka dam ve ringawt ang a, kan lo inngai, ka dam leh a, ka tunah chuan ka tha tawh, kan lo tih satliah ni loin Pathian khawngaihna leh zahngaihna avang chu Krista avanga dam ka nih te kha ka lo inhmu fe a nih chu. Tikhan Pathianin a min lo hmangaih zia te kha ka hre chhuak zel ta. Mahse, 2014 hian ka pum hi rawn na maw? Pathian hi fair hi ka ti lutuk a, ih pum na satliah pawh a ni lo hei. Kawk pum ka pum hi a rawn chhuah dawn a min chu tih tur ang hian pumna tikhanin Aizawl lamah khan min phur chho a tikhanin ka kua hi rawn chhuah a maw e e ri deuh phurh phurh ang chi uih deuh hian ka e a tikhan hei khawsik khan min man tel deuh bawk sia pumna te chu lehlam lehlam a delh theih loh khatih hun lai khan thlarau kha ka hnenah a awm tlat tawh avang hian Isua chiah hian beisei hi ka nei a maw? Ka pum dawm vawng vawng chung khan ka u te bang hniang chung te khan bawh chung te khan tikhanin ka tawngtai thin a, khang hun lai khanin ka tana Lal Isua Krista Kalvari tlang lam pana hei a kal lai thlarau mit kan ti dawn nge rinna mit kan ti dawn nge khatiang te khan ka hmu thin a nih chu. A fair hi ka ti lutuk a, khatianga ka dam loh chhung zawng zawng khan damdawiin ah tikhan ih khatianga ka natna kha an hre lawk thei lo damdawi te kha min chawh min chawh leh thin a maw. Mahse a reh mai thei si lo a, ka nu lah hetlama chhuk thlak leh ngai bawk thin nen khan zan khat chu ti thi khar hian ka luak a ni, keimah khan ka inhria ka hmu thei lo na a, commode ah hian ka chhak a, Ka ute phei chu ka hrilh chuang lo mahse thi khar kha ni khan ka hria keimah khan a danglam ve a thi te hi chu maw tikhan mahse engmah kha ka sawi lo a a tukah khan ka nu kha ih a rawn thleng chho ta chuan ka nu rawn thlen chhoh zanah chiah chuan thi bawkin ka luak leh a ni ka nu kha ka hrilh ta thi in ka luak in ka hre tlat a ni en teh tia chuan thi hlir khan ka lo luak ta a tukah khan damdawiinah kan va kal leh a doctor khan damdawi kha min lo chawh leh kha tum a mahse ka u khan thi ten a luak a tih ta khan min admit ta maw khatiang chhung zawng pawh khanin Pathianah hian rinna ka nghat. tlat a damdawiin khumah te pawh khanin ih ka phak ang tawk tawk khan Pathian hi ka au tlat a ni. Pathian a inbeisei ka neih tlat avang khan a chhan chu thlarau thianghlim khan min lo hriat tir tawh min ti damtu nih zia te kha maw amah Lal Isua ngei khan rinna min lo siam sak tawh avang khan tikhan engmah ka ei thei lo tui pawh ka lem thei lo buhhawp te min siam sak thin a engmah kha ka ei thei lo tikhanin a tawi zawngin sawi te ila mahse khang zawng zawngah khan ih Lal Isua Krista khan min tidam leh ta anih chu. Umm tichuan tihian vawiin ni thlen hian Pathian khawngaihna zarah tihian kan nufa in thiang kan awm ta maw? Harsatna leh buaina lutuk te nei loin ka mamawh tawkin hriselna te pawh hi min nei a, min pe a Pathianin. Chuan khang hun laia mak deuh chu damdawi min chawh thin a kha maw? Kan lo ruihpui thin. Hei Tramadol tih ang chi te, Spasmonom kan tih Spasmor tih lampang ang chi, kha ang chi kha min chawh nasa a ni. Mahse na chawhna ka ei duh miah lo a maw khang lai khan ka nu pawh hian a ti thin a, ka na ka nai tin na chawhna ei duh bawk si lo tih ngin ka hre lo te hi min ti thin a ni. Mahse ka sawi duh lo kei chuan rinna in ka tuar a, an ni tan kha chuan a awm reng tho va. Chung zawng zawngah chuan vawiin ni thlengah hian min tidamtu chu Lal Isua Krista hi a ni. Tih laia kha aw chu chu ka chanchin tlangpui a nia hei ka naupan laia kan hun nge chip chiar deuha sawina hi rem loh deuhin ka hria hun hi ka la rei lutuk ang tih te ka hlau ve deuh a maw. Darkar khat chu chuang tawh ka inpek a hi amaherawhchu hriat duh ka la nei chu kha kan thian ten min rawn hrilh kha Rinfela Bible haltu te maw Bible haltu ti mai a tawngkam mawi lo ni lo sela khang te kan thiannu Zarpui te Ina i chanchin kha min rawn hrilh an ni ta. Chung tena an sawina ah chuan he Pathian in a hmang lutuk a mah pawh a phak ang tawk ah rawngbawlna te pawh hi a kalpui ve a theih ang tawk tawk hian an ti. Khalai kha engtin nge rawngbawlna te i kalpui ve thin a, an rawn pan che nge phone call a tia midang lo counselling ang chi te khan nge ni i tih thin tih lai kha kan hre duh deuh mawle. A i e, ni e tih zawng hi ka ni tawh a. Amaherawh chu hei ka mit ti ni chung chung hian Lalpa ka theihna sang ber hi chu nangmah tan hi ka tih ve hram hram thin avang hian famkim lo chung chung hianin tihian kohhranah te hian Pathian khawngaihna zarah hun te min pek ve chang awm a chhuan tlak a ni lo a. Aw, chu chu kohhran pui inkhawm ah. Aw, mahse kan kohhran aw member tlem te kan nia maw? Engmah ka min zawh takah chuan ka sawi a ni mai a. I tichuan hei thian ten a min rawn phone chang te hian ka phak ang tawk tawk a, anmahni an nuna cross thu inthup a hriat tir. Heti ang zawng te hian phone call te pawh hian ni e min rawn biak chang te hi chu a awm ve thin a. Chutiang chu tuna ka hun hman dan hi chu a ni mai. Inah hian ti hian ka nu thian te an ni emaw a remchan dan hian an rawn len chang te pawh hian Pathian min hmangaihna leh khawngaihna te min tihdamna te ka sawi bawrh bawrh fo va. Ka nu zawk hi chu nu Nanana chu lo inthlahrung a, an sawi duh zawng a ni kher lo thei te pawh hi a ti a. Mahse, khawvelah hian chanchin tha hi kan puan darh nasat thih ngai mihring hian mihringah hian Pathian thu hian hmun hi chang tawh lo lutuk a maw? Chuvang chuanin hei tiang hi tuna ka hun hman dan Tlangpui hi chu a ni deuh mai aw. A nih leh kha lai khanin hei sawi leh ta thin ila Pu Rinfela te pawh kha eng nge ni a phone number duh te hei an nun beidawng a lutuk te hian an lo ngaithla ve thin ta hetiang lampang hi khatiangah khanin biak te hi an duh thin a i phone number te hi A tarlan a rem angem? Tin, tarlan lo a rem chuan tihian kan inbiak lai pawh hianin nangmah pawhin sawi hrim hrim ta la i phone number kha rem i tih chuan tin description ah leh pin post ah dah bawk ta ila rem i tih chuan kha lai kha eng ei ngaihdan? Aw, e, Pathian ropuina tur a nih chuan tih theih ka neih te chuan maw? Kha lampangah chuan engmah harsatna hi a awm lo hrim hrim ta tuna ka duh ber pawh Isu ropui takin leng leh i lal zia lantir ang che. Tih hi ka rilru a awm ber a nia, ni i sawi ang khan mi tam tak an awm. Hei naupang te te ruihhlo ngai, ruihhlo ngai a awm te hi an awm tam tih tur te hi ka hre ve fo ta, ka rilru hian ka vei thin a ni. Nia heng mite an ni emaw, eng kawng ah pawh ni sela tih theih ka neih phawt chuan khangah khanin hei Pathian ropuina tur a nih chuan Engmah keimah lamah hian harsatna kha a awm lo. A awm lo tih kha ka sawi ni sela chuan ka phone number kha 7005. 203 582. Aw. Nia kan kan tarlang tel bawk a. Chuanin a rei deuh hlek tawh a, marawh chu hriat hriat duh deuh pakhat ka la nei a chu. Hetiang anga hetiang dinhmun a i dina Pathian nena in han intawh takah hianin entirnan a Lalpa ka mit hi ti dam leh la, hei ai nasa hian i rawn ka bawl ang tih ang chi tawngtaina te emaw dam khami i mit han khaw hmuh leh theihna ang tur ang chi te khan i dil ngai em? Ti Ni tawp e, mai teh ang. a ni a ropui khawp mai Pathian hianin ni e finna hi pe che hi ka tia hei keimah hi tiang vel han inkawl te han inbiak te ka thiam lo khawp a maw. Aw. I a nia lawm keimah mihring mihrin a ka ngaihtuah chuan aw Lalpa dere re mawi tak pawh ka dil lo che dil ngam tur che pawh ka ni lo dere re tal hi chu te hi ka ti thin. Ama erawh chu chu ka sawi tawh ang khan Sanghnih pakua Lalpa i hnena tlu lut lo thei loin min siam mai rawh tiin ka dil a ni. Ka dil ka beisei angin chhanna a awm lo. Ka duh dan ni loin aman tha a tih danin ka thatna tur berin ka chungah hian ro min rel sak a ni. Chuvang tak chuan he ka mitin khua hmuh loh hian ka vui lo hrim hrim a maw? Hei mihring ka sawi ang khan mihring atang chuan hei ai ka that hnem zawk theihna turin dere tal chu aw tih chu a awm ngei alawm. Mahse ka chhungril ka thinlung takin Lalpa ah hian vuina hi ka nei lo va. Heti chunga zah ngai hun tha min la pe ka lawm em em zawk. Keimah hrim hrimah chuan maw. Aw a ropui hle mai a tawrh a. Nge enge ni? Aw. Duh leh duh tawk dawn hnai ila thain ka hria a rei a rei lutuk hi chuanin a ngaithla tu lamah te pawh hianin enge ni ninchin enge maw hei hman loh buai kar nen hianin an buai tak chung te hian buai tak chung te hian ngaithla duh te hian awm ve thin si a, a rei over lutuk hi chuanin enge fuh lohna te pawh hi awm ve thei a tikhan enge a rawn hriat belh duh nei kha chuan i phone number te kha tikhan i sawi a duh leh kan kan tarlang dawn tho bawk a. Khalai khanin an rawn be mai tur chiah chuan ngai ta ila. Enge nangmah hrim hrim hianin i nuna thil thleng ropui i ti emaw hetah i thil lo tawn tawh ang chi hetah i sual lai thil han ti mai teh ang tawngka mawi lo ni lo sela khami i hma lam hun tawh a i thil tawn tawh a ropui i tih leh engemaw sawi duh emaw chah duh ang chi te emaw lo ngaithlatute hnenah khating chi kha sawi duh hrim hrim nei nangmah nangmah duh zawng zawng a nih chu khan tih Naki ber a chu. Aw. Ni e, Pathian ina hei ni e thil mak te hi kan ti thin a maw? Keimah nun hi ni e chip chiar deuhin kan sawi thei lo ta. Kan sawi zawr zawr a ni mai ta a. I Pathian hmangaihna ai ropui leh mak hi a awm thei lo. Chu chu ka nun atang hian a chiang em em ta. Naupang te ka nih atang pawn ka sul hnu ka nun hlui hria reng reng hian Malsawma chu aw an tih chuan eng nge an sawi ang? Ka sual zia bak hi sawi tur hi an hre dawn lo, ka naupan lai te pawn ka nghal zia, ka luhlul zia te maw khang bak kha sawi tur hi an hre dawn lo reng reng a. Mahse chuti chung chung pawhin huai taka khawngaihna lalthut pai kan hnaih ngam a nih chuan khawvel mite hian min duh lo mahse veng tam tak atangin hnawhchhuahin awm tawh mai la, a hmangaihna in min lo la kuang kuah duh hi. Hei ai ropui tih hi ka nei lo hrim hrim a. Aw chu chu a ropui ka nuna ka thil tana ropui ka tih ber pawh a nia. Umm chuan chumi tia ka sawi duh chu ruihhlo kan tia ruih theih thil tiin engmah ngaihtuah loin kan awm a. I sawi leh sawi hnu voter ID te hi 2018 ah hian kan nei ve chauh a nia maw? Mihring nun khawtlang nun te mihring nun phung hrim hrim engmah hi kan lo hrethiam lo ruihhlo bak kan ngaihtuah ngai lo va. Khangah khan kan hriat loh hian mi tam tak khawtlang a ni emaw mimal a ni emaw ka chhungte pawh ni se an thinlung an rilru hi hliam hi Tam tak ka nei dawn tih hi ka inhria a ni. Mahnina kan hriat si loh hian khang mite zawng zawng chungah khan Lal Isua Krista hmingin ngaihdam ka dil duh a. Chuan chumi piahah chuanin i vawiin nia Pathian khawngaihna leh zahngaihna ka chan theihna chhan hi Kohhran a ni emaw, mimal a ni emaw, Tute in emaw na, tute in emaw i Pathian hma min lo din sakna, min lo tawngtai sakna avang liau liau a ni tih hi ka hre chiang a. Khang mi zawng zawng te kha a leh tam takin i Pathian in malsawm se an hnenah khan ka lawm em em a ni tih te kha han sawi ka duh bawk a. Tichuanin i tlang deuhin thiang kan sawi mai anga nangmah A bik takin hei i chungah ka lawm a, Pathian ropuina tura hun tha min pe, i hun hlu tak hian Nangmah pawn min rawn pe duh te hi ka lawm em em a. Chuan nangmah hi tian Pathian hian a hmang che a ni tih hi ka rilruah hian a awm tlat a maw? Tian nangmah i thu rawn chhiar te hi ka lo ngaithla ve thin a chuan ka lawm em em bawk a nangmah chungah chuan hei Fela te, Mazari te mi dang dang te pawh an niang. Tun hun atan pawh min tawngtai pui tu Lalpa tana thahnem min ngaihpui tur min fuihtu tam tak an awm a ni. Chu mite chungah pawh chuan ka lawm em em a. Tichuan Lal Isua Krista chiah hian ropuina te chawimawina te fakna zawng zawng hi chang sela, amah chauh hi chawimawiin awm se tih kha a kha kha kan sawi ui leh duh a ni. Aw. Aw ti ka inbiak mawlh mawlh lai hianin i tawpna kan siam mek a, a hran pahin recording han tih a tawpna han kha tih zawng khan i han tih lampang chi kha ti lo mai ta ila, hei kan vengah hian ruah sur a, a lum bawk si a, tukverh te hawn loh theih si lo eng emaw noise bengchheng deuh te pawh a awm mai thei a, kha laiah khan ngaithla tu te lam khanin min lo hriat thiam kha kan duh a, tichuanin kha kha Pu Malsawma nena ka inkawm theihna chu ni mai sela eng emaw remchang a thil dang sawi belh leh ngai te emaw tul dang eng emaw thil dang ang chi tihchhuah leh chi lo awm anih chuanin hei amah nen ka inbe pawp anga tiang chuanin Tihchhuah leh te pawh ka rawn la tum ang a khating thil a awm a nih kha chuanin Zaina Pu Malsawmana hun hlu tak min pek avangin a chungah lawmthu kan sawi ni e. Aw Pu Malsawm i chungah lawmthu kan sawi mawlh mawlh a ni aw. Aw kei pawh ka lawm e. Awle tui deuh ni mu dawn nia. Aw mang tha tha le.